Ruhti thumashwai Rorel tu tele khabua Israel tele anvel namdang te anin ti boy chin chanchin achuang bera chung boy rup hun lai chuan Moab nula Ruhti chuan Israel tlangwal pasala aneya a pasala thi nu po chuan api Israel nu chu angai na ema morin takani Israel te pathian po apom pha ve te hiala nakina chuan a pasal lei chin te jingami pasal thatak a hmuta a Davida Israel lal ro pui ber chu atu te jingami ani Rorel tu te le khabu chang hian pathian mi te chuan an pathian chu an hoisana piangin chiatna an tok thin ti atilang chiang hle namdang po ni se Ruhti chanchina hian Israel te pathian bel tu ni man hlazia alang ve thung Ruhti bung khatna Rorel tu te chuan rawan re lain heti hiania chumi rama chuan tramalo tla a tin Bethlehem Juda mi pakhat Moab rama omturin ama le anupui le afapa te pani nen ankala chumi ming chu Elimeleka ania anupui ming chu Naomi ania afapa te pani a ming chu Maaluna le Kiliona Bethlehem Juda Efrat mi anni Moab rama chuan an kala chuta chuan an tarenga tin Elimeleka Naomi pasal chu athia ama le afapa te pani chau anita a tin Moab ram meichia nupuya anneya apakhata ming chu Orpi ania apakhata ming chu Ruhti ani chuta chuan kumsome molai an oma tin Maaluna le Kiliona chu an thita ve ve a tichuan chu meichia chu afate pani le pasal chuan an thi santa a chu tichuan amotenen chuan Moab ramata chu hole turin an thowa lalpan eitur pe in amite chu akandante Moab ramatanga alosia tawangin tichuan a omna ta chu amote pani nen chuan an chuaka Judai rama hole turin an kalta a tin Naomi chuan amote pani hena chuan innu inlam ve ve hole turin kalro khai mithi chungle kachunga inti ang hian lalpa chuan in chunga ngil nei takin ti vero se lalpa chuan in pahni in pasalte ina khosakna in ton theinan khongai cheuro se atia ti chuan afopa tin ochwa mevin an chapta chiam maya tin a hnena kankal lawang ichi te hnena I hona chuan kantel ve zokang antia tin Naomi chuan ka fanu te u hole zokro u enga nge ka hnena chuan in kalve te lulang le in pasal tur fapa kapai le theido nemni ka fanu te u hole ula kalro u khai pasal han nei turin ka upalu tuk to sia tin ka bei ala sei renge ti maila zan ina mai po hian pasal nein fapa te po nei maila an puitlin thlangin inom do nemni ang pasal lovin inom reng do nemni ang nikong love a ka fanu te u nangma ni awang hian kalunga ina azwal kai zo kani lalpa kutsu kachunga atlata ni hi atia tin an o chwain an taple ta chia maya tin Orpi chuan api chu afopa Ruhti ero chuan avwan tlata tin ani chuan ngai te imo puinu chu achi te hnen le apathian hnen lama chuan akir le ta a nangpo imo puinu umin hove to o atia tin Ruhti chuan nangma thentur le nangma zuilova hole tur chuan mithem lo sham ro ikalna pianga kakalanga iriana pianga karya kanga ichi te chu kachi te anni anga ipathian chu kapathian ani ang ithi na pianga chuan kathianga chuta chuan miphum ve mai turani nangle ke hi thina chaplo chuan thildangina min thendon chuan lalpan ati ti in mitimai sela chu aina sapo in atia chuti chuan ahnena kalatum tatti alosia chuan angoi santa a ti chuan Bethlehem thlengin an kaldun ta a tin heti hiania Bethlehem an thlen chuan akhwain an phutamur maya meichha te chuan hei Naomi kha ni mo antia ani chuan an hnena Naomi minti su marai minti zokro u engkim ti theya chuan lungchhia thlak takin minti tasia muk takin kaswaka lalpa chuan kutbengin mishwai hong le ani lalpa chuan kachunga alungni lo na tilanga engkim ti theya chuan miti shi omte shereng si in engatinge Naomi minlati cheuni le atia chuti chuan Naomi chu alo kira amonu Moab mi Ruhti nen Moab ramatang chuan an lo kirani barley sengtan te lain Bethlehem chu an thlengani
Bung ni na tin Naomi chuan apasal lai chin Elimelek atha minei nung tak lai chin aneya a hming chu Boaza ani tin Moab mi Ruhti chuan Naomi hne na lo lama ka kalanga milo khongai tua piang bu to ka wazonga nge o atia tin a hne na kalta che ka fanu atia ti chuan akalta a bu seng tu te seng mai chu awazong ta a Elimelek atha Boaza lova nge chuan avakal fu hlau maya ti chuan ngai te Bethlehem atangin Boaza chu avakala bu seng tu te hne na chuan in hne na lalpa omro se atia tinan ni chuan lalpan mal som chero se ti inan changa chuti chuan Boaza chuan a chherlo bu seng tu te chunga ho tu hne na chuan hei khoilam nula nge ni le atia tin abu seng tu te chunga ho tu a chherlo chuan Moab nula Moab ramata Naomi hne na local ve ni tin ani chuan min khongai la in bu to ka zonga nga bu seng tu ten an bu phal an khom zo in ka zong ze lange atia ti chuan alo kala ina relote han om te lo chu zinga ta alo om tareng ani ti ina changa chuti chuan Boaza chuan Ruhti hne na chuan ka fanu ngai te o lodanga chuan bu to zongin kalsula heta ta hi kalsun su ka chherlo nula te hne na hian om reng ro an bu seng hi en reng la an hnu chui zel ro tlangwal te chu engma ti lo tur che in thu ka peto dia me tin itui hala piangin tuibela tlangwal te tui choi sa va in thinang che atia chuti chuan akuna leisi in abokhupa anena namdang kanisia nangin hetianga min sha dua min lo khongai hi engtiziange ni atia tin Boaza chuan a changa anena ipasal thi achin ipi chunga ithil ti dan zong zong te mi in mishil veka tin inu le ipa le ipian ram kalsana tun malama imishat ngai lo te hna I local dan te po hi lalpa chuan ithil ti chu rul sela lalpa Israel te pathian in hum him nana athanwai iron chu achuan I thatman pecheu chero se hatia tinani chuan kapu mi khonga yang che nangin mi thlamwana ichhia hlo nula te zinga mi nima suila ichhia hlo nu hi thatakin mi betasia atia tin choi hun chuan Boazan anena lo ho te khai changte hi han ei vela changthem te chu wain thura han chia vero atia chuti chuan bu seng tu te kyanga chuan a thua tin changper chu an peya a eya a kham hnu po in ale ei bang te chewa tin bu to zong tura a thole chuan Boaza chuan atlangwal te hne na bu phalji nga mi te po hi charze sela hau suang cheu tin atela mi te po chwa sakula nuchya zelula charsela hausu ti in thuwa peya chuti chuan lova bu to chu tlailam thlengin azonga tin azon sa chu awwa a barley efa khatemolai ani tin aphura khwa chuan a hota a api chuan abu to zon chu alo muwa tin ani chuan akham hnuwa a e bang chu aphora apeya tin api chuan a hnena voina hian khoilama bu to nge izon alo shadu tu che chu mal sominum ro se atia tin ani chuan tu hne na nge avathoti api chu ashila voina kavatho na pa chu aming Boaza ni hatia tin Naomi chuan amonu hne na chuan lalpa minung le mithi chunga akhungai na bang chuangai lova chuan ama chu malsom ro se atia tin Naomi chuan a hne na chumi chu kanlam hnai kanlai chin bul ania sin atia tin Moab mi Ruhti chuan ani tak chu ka hne na po ka bu hi an sengzo vek ma lo chu katlangwal ho hne na hian tel rengang che mi ti nge sin atia tin Naomi chuan amonu Ruhti hne na chuan ka fanu lodanga an mu hau lo na tur che in a chhia hlo nula ho zinga hlir chuan kalla tha ang atia chuti chuan barley le huit sengzo thlengin Boaza chhia hlo nula ho zinga hlir chuan bu to zongina kala tin api hne na chuan a oma Bung thumna tin api Naomi chuan a hne na ka fanu itana thatur khosakna ka zon sakdon lom cheni kan lei chin pa Boaza a chhia hlo nula te ne na iwa thona kha a omani lom ni ngai te zanina hian shruya barlia zap faidona chuti chuan in boala in thila in cheina puan sinla shruya chuan zukal ro amai ro chu chote eya a inzo ma lo chuan a hne na in sha tir hau suang che tin heti hi anianga amut huna chuan amut na chu chin chiala tin lutla
ake hlim la muro tin ani chuan iti tur chu alo hrilang che atia tin ani chuan a hnena isoya piang chu katiange atia ti chuan thria chuan azukala api na hril anga piang chuan atia tin bu aza chuan chowa eya a inzo chuan aril ru alo hlim ta ema bu vumbula chuan muturin akalta a tin zoite in avakala ake chu a hlima amuveta a tin heti hiania zanlaya chuan chupa chuan a hlawa le lama hoya tin ngaite akebula chuan meichia alo mureng maya tin ani chuan tunge ini atia ani chuan ichia hlo nu ruthi kani chuti chuan ichia hlo nu hi ipuan mi han zon ro kalei chin bulini sia atia tin ani chuan kafanu lalpan mal som chero se tlangwal re theiamo hosa emo izui lo dana hian atir ai ma in atulama hian thatna itilangna satazoka chuti chuan kafanu hlausu o isoi angzelin ichunga katiang kan khwa mi zong zong te hian meiche fel takini ti an shefek sia tin laichin in hnai kan ni ngei maya amai ro chu keima ai hnai zo ka oma zanin chu omphotla na tuk zinga chuan ichunga ani chuan alai chin ti tur ati du chuan a tha ni anga laichin pwal chu tiang miang amai ro chu laichin ti tur chu ichunga ti du lo chuan laichin ti tur chu lalpa anung nge yang hian keiman ka tinge yang jing thlengin mureng mai ro atia ti chuan jing thlengin akebula chuan amuta a tin tuma la in mu chan thei ma in athova shruya chuan meichha chu alokal ti reng reng tuman she su se ati renga tin a hnena ipuan ba kha hanlala doro atia ti chuan adoa barley chu te khong rukin na te a achunga tin khwa a akalta a tin api hnen a han thlen chuan kafanu enge an le lotia tin ani chuan chupa ina chunga thira loti zong zong chu ashila he barley te khong rukhi min peya ipi hnen a chuan kutbengin ho hau suang che min ti ani atia tin ani chuan kafanu eng angin nge thil alo omdon ishiat ma lo chuan om mai ro voina he thil hi ati zo ma lo chuan chupa chu angoi mai don si lawa atia bung lina ti chuan buaza chu kulkongka chuan a han chowa chuta chuan a thuwa tin ngaite an lei chin bul achung chang thu buazan asoi kha alo kala chumi hnena chuan nang kha lo peng la thute khai atia tin ani chu alo penga a thuta a tin chumi khwa upa ho zinga mi so ma shwaya an hnena heta hian thute u khai atia an thuta a tin an lei chin bul hnena chuan moab ramatanga lokir naomi chuan kan u nau pa elimeleka ram kha zwara ti chuan I hnena henga thu te mit hmuwa le kan upa te ho mit hmuwa hian leiro itlan du chuan tlanla amai ro chu itlan du lo chuan ka sha the nan min shilang che nang lo chu tuma a han tlan tu om dang anom si lawa tin ke hi idota chuan kania tia sha tir che tulin ka sha atia tin ani chuan ka tlanange atia tin bo aza chuan naomi hne na mi chumiram ileini chuan mithinu-pui moab meichha ruthi laka mithi hming dailawa arolwa tu tur an omzel theinan ileibok turani atia an lai chin bulpa chuan keima tan chuan katlan theilo chuti lo zong keima rolwa lam thu kati kholo da ange tlan phak kani na ai chu nangman changmai ro ke zongin katlan theilo ani hi atia manlaya Israel te zinga thil engkim anti nge nana anin tlan dan le anin thleng dan chu hetiang hiani phekhok an hlipa an veng te han peya chu Israel te zinga anti nge dan ani chuti chuan an lei chin bul chuan bo aza hnena nangman itan leizok ro atia tin a phekhok a hlipa tin bo aza chuan upa te le mi pui zong zong te hnena chuan voina hian nangni ho hi elimeleka thil nei zong zong le Kiliona le malona thil nei zong zong naomi hne na mi kalei ti shatu te innia tin chu chau chu nilavin mithi chu ahming dailawa rolwa tu siam saktur le mithi chu a unau te zinga le a omna hmun kul kongka ahming a bolo nan moab meichia ruthi malona nupui chu kanupui tan kaleya chu voina hian nangni ho hi a shatu te inni atia tin kul kongka mi pui zong zong le upa te chuan shatu te kan ni
ina mi chelo lu ta chu rakili le ai Israel chung ka din tu pani te ang khan lalpa chuan siam ro se tin Efratha a chuan chhuanom takin tila Bethlehema chuan mingthang takin lo omang che tin lalpan he nula laka thla ala siam sak tur che wang hian I chung kwa chu tamarin juda ashin sak Perez a chung kwa ang lo ni ro se an tia chuti chuan boza chuan Ruhti chu ashwaya anupuye lo ni ta a tin apola lalpa chuan nawa paitira tin fapa shinga tin meichha te chuan na omi hne na chuan voin nge ya leichin hnai chamlawa omtir tu che lalpa chu fakin omsela Israel te zinga hian aming lo thang ro se tin ani chu inun na tung ding tu le itar lam chom tu alo nianga imonu nangma hmangai tu fapa pasari aya itana tha chuan ama chu ashing ta sia antia tin na omi chuan naw chu ala a apoma a omta a tin avengte meichha chuan aming an saksaka na omi tan fapa lo piang ti in aminga obeda an sa a ani chu davida pa jesaya pa ania heng hi Perez thla te chu anni Perez chuan Hesrona ashinga Hesrona chuan Rama ashinga Rama chuan Aminadaba ashinga Aminadaba chuan Nasona ashinga Nasona chuan Salmona ashinga Salmona chuan Boaza ashinga Boaza chuan Obeda ashinga Obeda chuan Jesaya ashinga tin Jesaya chuan Davida ashingani